Chawlhni zan inkhawm ban chuan GKP active member tha em em Bicho a te thian pathum chu an haw rual a. Bicho a te thian pathum hi Tete, KNP an nih lai atanga inkawm tawh an ni a, an la inkawm ngaih zel a ni. An haw kawngah chuan an titi nasa hle mai a, i lo thlir ang u. Aw tunlai chhuak thar 3D TV Goliatha size maw David Droid ho siam kha Enila Enila lo ka ro lo emaw Nia Kan thenawm pa saw a rukin maw Pu Ramdina saw Lei kawrah bawlhhlawh pai leh ringawt tawh nia. A tha lo mai. Thing thei khawp mai. Hmangaih sang lo tak a ni sa. Thing thei tak tak a ni, an nu ngam lo maw paih ang chi. Ko lo lut ro. Thui la TV chu en ila. Tichuan mi chu a te thian ho chu in an thleng a, an thu khawm a, sahdah te an incheh a, TV chu an en ho ta a, TV ah chuan enge an en i lo thlir ang. Enge kan en ang duh thlang ula. Cooking show kha kan en dawn mi nia. Nia cooking show kha. Tu cooking show nge kan en ang a. Kel chawngin cooking show kha. Eh pawi hlei lem en ila ka hmet chhuak maw. Kel chungi chuan mai kan dan a show a, mai kan atana mamawh a hmeh bawl hrang hrang te chu bel lian takah mai chuan a siam a, mai kan atana main ingredient atan chuan kel chungi chuan a nau chu bel lian takah chuan a thlak ta a, tui tih hmel tak chuan a chawk a chawk a, kel chungi nau chu bel atang chuan a rawn au chhuak thin a. Hei a ninawm chawk tawh suh a ninawm a na a na ka thu thei thei nen ka thu thei lo reng reng a ninawm a na chhuak dawn tawh lo. Tichuan channel chu an thlak leh ta a. A tui hmel hle mai a. Tui tih Ngawt ang nang chuan ka hria lo. Kei chu maw? Ka ei peih vak lo. Ke pali ke pali nei sa lo chu ka ei peih lo. Enge dang en leh ngu? News te khan en dawn mi? Pasal tha thawn duh zawk kha en ila. Ninawm a, pasal tha hian ninawm tunlai common tawh si maw ka en peih lo. Pasal tha nih te pawh an chak ve tawh tho maw? Nupui tur te hi zawn ve deuh ngai tawh a ni. A dang en ang u. Nia, i zawn vat chu ngai tawh a ni tawh. Nia, news kha en ila, na chhuak teh. Kan chin thar maw? Aw, nang. Water, water. Cooler tui hi ka zo lo. Chanchin thar i lo ngaithla ang u. A puangtu Melody bik. Looks nge awmzia ngaw rawh e. Ka post palh a ni ngawr aw, kan unpost leh lawk ang aw. Min post a ka ring a kham vek. Chhiar zawm leh mai ang, a bul tangin aw. Chanchin thar i lo ngaithla ang u, a puangtu bing taitu ki. Ka bula sign language a chanchin thar min puanpuitu hi Rairahtea a ni. Chanchin langsar zualte. Pakhatna, pasal tha Neva chu sakei nen an inbeih hnuah hnehna changin lupung chep chepin a haw a. Ka hnuk a ulh zel, chanchin thar chhiar chu ka ni thlawt lo. Hliam nasa tak tuarin e a thi lo hlauh. A thi lo hlauh mai a, chhiar zawm ang aw. Mahse a nu hmangaihna chu tuar zo lo zawkin a nunna a chan ta a ni. Nula kan ni lawm ni. Next. Liandoa and Bros Company te chuan Vaimim Farm zau tak siam an tum. Liandoa te unau No. Liandoa leh a nau Tuaisiala chu an pu Lersia hnen atanga sial an dawn chu an hlawkpui hle a. Sial business hlawhtling taka an kalpui hnuah Liandoa and Bros Company an din a. Tunah hian an naupan laia Vaimim mal khat an insem khan Vaimim Farm zau tak siam an tum leh a ni. Zawlpala leh Tualvungi te pawh an inkar an on off an on off hnuah inneih zai an rel ta a. Sei dawn lutuk kan cut daih teh ang a director hriat loh hian. Zawlpala lungleng chuan a la sei dawn tlat. I thiam e a ti a. Hei hi scientist ten an chhui chhuak mek a ni. Next. Are you ready? Are you ready? Intihsiakna lam i lo thlir ang. Tuna GKP Ramhlun North Unit-a group hrang hrang inelna kal lai mekah chuan Davida group te chuan hma hruaiin champion thei dinhmunah an ding tih kan thudawn danin Ni la. Champion thei dinhmunah an ding a, kan thudawn danin dan danin Davida group te chuan group dang ho hi an pet hle a ni. A tawk a tawk. Awle, khati zawng kha chanchin thar kan puan thei te chu ni e. Tunlai chanchin thar hriat hreawm zia hiau chhiat tawk an tam chiah tawngtai pui nasa an ngai ni. Nia, kei pawh hi ka en tha peih lo maw? Chanchin thar han en hi chuanin min ti depress vek zel maw? Ka en tha peih lo reng reng. Bakah nia tunlai chu tawngtai pui thei an ngai kei pawh hi chu keimah ngei pawh hi ka intawngtai sak peih lo maw? Mahse tawngtai pui tam deuh hi chu ngai ni. Enge kan en leh ang a dang. A hei Zozung Jeff an Instagram ah live ani a. Ehe, en ila khawi. Han la chhuak teh TV ah khan. Chhe ve ho. A va han pawt teh reng. Hi guys, hei englo group night kan hmang dawn a, hman hma in kan live zuai a, ka dress te hi na lem. Samuel Raler i van hmel chhe ve aah! Tunge hepa hi ngawr aw, i profile hi ka check dawn. I va dum ve te min tia. E nangmah aiin ka do fe zawk e i dum aah! Meihawl atanga rawn chhuak te pawh i ang a nih hi, over ropui si. Hepa hi e ka hria hepa hi a star in ngaihzawng dang a nei san a, a lu ti var ringawt an ti hepa hi. Aw dawt dawt sawi suh a ni chiang lutuk tinge rawn tih khu e a bialnu hming hi ka sawi duh nge maw an hria. Ngaw rawh, ka phone hi maw kan thlep lawk ange aw. I va dum ve makeup i hmang teh. Makeup ka hmang lo, natural beauty nih hi hei. Korean thlan ni maw kan ni chu. Ninawm i dum min ti zel, stage atang hian ka zuang thla dawn, ka intihlum dawn. Thing thei tak i aw so kha chu che mawi lo thin khawp mai. Social media ah hian ama personal private nun hi a ti lang nasa thei hluk a tha lo thei khawp mai. Nge thil lang en lei la nge en ang. Fashion show lampang han en dawn mi. Midnight thawt kha chhuak chiah tawh a. En ila. Tawk vel viau ang. Tawlh hnung deuh ila. Kan hmet chhuak ang aw. Hot rem rem hle mai a. Hot thin khawp mai. Hot lo ve ka ti ang. Choice pawh ka nei lo. Ka ta ka ti lo ka ti ang. A dang awm lo mi hot deuh hle. Ka bengchheng em em ve tun ang zat zet ah. Lutna chang hre lo, thawhna chang hre bawk si lo. An hneawm tak aw. Phun peih ta e. A chang leh thawh chang leh hian. Hnawh tan ti lo. Mengna mengna sin tan mengna sin te chu TKP member din din a fapa ni lo mi enge chu a ti ve tu. Khawi mi. Aw chu pawh ni se min chhang duh zawt zel si. An in awm a mu teh i bengchheng. Tar pun chiar chu kan nei a. TKP member in nia TKP thutiam ang khan mithi inah te kal ula lumen nah te kal ve thin te helai a beng chheng reng ringawt zel mai thenawm te pawn phun an phun hi in zak lawm ni. Nia ninawm va hmu rawh. Ka hmu dawn e nangni pawh kha go home. Nia. Hello. Haw mai dawn mi nge. Tang rawh in haw mai e. Zozung Zefa kha a live leh tawh nia en leh lawk ang. Check leh chhin teh, check leh chhin teh. A rawn live leh tawh kha. Script ah pawh tel lo nge tih ve ringawt ka la tel peih lo ka ti in min tel tir a. Ka zai daih dawn. Lian do te unau unau dar eng e in tum in tum dar eng mah kan tum lo e Lian do pu Chate kan tum kan tum. A mai na in an post ringawt mai a van mawl tak a a ti tawp daih a hello hete. In haw hmain maw Paterama music video thar kha in en tuai em? Ka en lo. En ila hei 3D TV ni bawk a lam ve nghal ila. Lam ve nghal ang bro. Aw Zoram ka neih thun aw a pawi ber Min ti hliam a sualna dawi ngul hri veiin Rawl thar tuai par hmu lai pu hri vei a Rui thli nguai nguai chung zawngin Rui lama ram hum hal a har aw. Zing kaih thaw a lu a na, zing chakhaw rim a ban hmasa sa. I heh ang aw, pum a nuam lo, pereh san leng zual zual. Ha ha ha, engmah nei nei si lo, in lamah la thawh nei lo, chhungte thawh chhuah ring chung hian zu leh drugs a rui hlei hlei. Ha ha, khawi lamah mah in ko tel a kum telin a zawi tel tel.